kumrei lo te liam ta mai thil thleng kha ania thlasang ram huai chu ka ti mi lova tin thil lo om po ani lem lo bok ma se makati em awangin kan soi ve mai mai ange kan thenom te in le kan in kara hian ram ol hi metar som ni som thung vel tur a oma chu kan thenom te ram zo ka ni chuta chuan avocado butter fruit kan tiang chi hi kung lian ve deuh mai a oma azar hian kan in a ron hol phatre pa azar le lampo chuan thenom te in chu a hol phatre bokani chu avocado kung chu ara hnem thei khop maya kumdanga po hian thenom te chuan an hral teuh thin renga ma se mi hosa ve takan ni awangin hral ai ma chuan mi an pahnem ma zawk thenom te ho po hi minon sem ve diet thin ani khami kuma po khan ara hnem nangiang maya azara hian a khat ngek nguk hi ani bera akung la kha asang phiana kan in hi chhong thumania akung po chuan kan in chung po atong trep bokani ka soi mai pakhat he thingkhung hi kan then om te nen kan in kara om mai baka achak le thlanga in a om ve boka in pali na hual vel tina ani chu he mi thingkung kalpo tur chuan kom thlanga tanga mi kom kara lu chho ngai ani boka a bak chu kalpo dan dang vak a om lo kan in chung le then om te in chung an kal tlang ani ngot lo chuan chu tiang thing lian ve tak sang ve bok si ra hnem em mai chu zan khat thil thua abo bang om mi lovin ara zong chu zuk bo ve kamole heti hun lai hian zan kameng rei theya abo zan po hian sitting room a tv anin jing dar li vel thleng kameng nge a thom pakhat ma zuk hremi lova tv la hi ka tering box si lo chung te mut nu ania tv po azoi thei ang berin ka chua thom hriat phak vek tura ngai chu ani ma se thom chete ma zuk hremi lova mole chumi zan po chuan bathroom a zung turin ka kal zeu boka kan in chung bathroom hi veranda omania avocado kung zar po chuan kan bathroom chu aron hol phatrep nge ani bathroom tuk vara tang phei chuan azar chu kut poina ban phak nge ang ti tur ani arutu te hi mihring an ni chuan mitiru tak chu an ni ve hrim khatiang em a thil ruthiam kha he khovel ramzawa hian kala hrengai lo amak le na em chu ara le a hna hi arong ain anga mun le mun atang lo chuan kei chuan ka hre sang thei mang thin lo zan khothima phei chuan angai na om lo ani 3000 morte te ara ania kuta lo zo vek tur chuan zo te ai rit lo ni angai hrim in pali na hual veka tu ma in thom kan hre bok si lo mi in chunga lu ruk lampang ni bok si lo zan thim hnuai thingkung sang taka khatiang zat theira an lo theile pakhat po mai nei lova an ru thei kha thil mak tak chu ani ve reng ani an hnuai vela la khan hnim ro le na ro ra hleka ri ruap thein a khat vek boka tiang chung chuan kei meng reng thom hriat phak vek tur si kha eng thom ma ka hre bok si lo ani tin bak emo thel hlei ran nung hrimin an ei ti donila a kor hi ai thei lo hrimma a chung mula a chang ro pui si chung an ei bang noi te chu an hnuai vela khan tlak ve rim rem om tak chu ania atuka kan en le po in hnu ma pakhat ma kan hmulova mihring po lo ni se an kalna le chet vel na hnu ma pakhat ma kan hmumi lo ani mak ve tak chu ani ome kumsang hajakwa samsari panga kuma MNF chaina ram kaltur manipur ram tangsiat mun vela an omlaya an hruaitu kolnel biak velan athilton a hote a hril hi makdanglam ve tak chu ani ama kolnel biak velan a soi angin karon soi mayanga kumsang hajakwa samruk paruk September thla khan langkai lui kama tuiku khopa khata kan chola kan cholna bula chuan in ram hi a oma kan cholna in nei tupa hna chuan an in kiang loka in ram chu enga tinge mi nan lu alo tin ka zota
ani chuan kapu ram huai an hlau ati a zozel tuma ka an zieu lai chuan a soi chhun zom ta a in nei tu hi lowa a fe a aron ho har awangin a chung ten an valama thlaw laia thi in an va hmu a engma han in lam rel na an nei si lova a ruang chu kan zon ho a kan phuma an in hi a sang ta a chung te po an riak ngam lova in hi an rauh san tar ngot mai ani ati a fia du formin chu in rama chuan ria ka tum ta a ka bodyguard thana chu indanga riak turin ka ti a vai sipayan hlo om lem lawa ka hriat awangin in rama chuan keima chawin ka riak ta a ka chemte chu man mai thei turin apai atanga poi chuakin ka lukham hnuaya ka da a ka pistol chu kaw mai thei turin safe lawin ka da a atul huna hal mai thei turin phuai me sa thuka chuan ka da boka leitar ka pai ba ka me en sel ni abatari thar thun ka mutna sira ka da boka zanda riat vela chuan kamuta ani hei in huayan soi hi a local tak tak angem local tak tak ta se engtin nge ka ti ang ka chawanga min chaw ve ngam chuan ka sop hrepang ti ten ka ngai tu vela ram huai hi kala hmu lo awangin han hmu ve hrim hrim po ka chak hle ani chutianga ka ngai tu lai chuan kamu hil man alo ni a engemaw hian min ti har zok maya ka sana chu ka han ena zandar som pahnih le minute somli panga alo ni der to maya zana rei to e mai alo kal don lo ani yang ti in ka ngai tu a kamu hil le ngal maya ka thing sek chau tia chuan eng thom emon hian min ron ti har zok maya thom chu in hnuai lama tangin a ron ri a thom chuan kar lawa in chung lam a thleng chho ngala ka hme en ka lavata ka han chuna khan chuk ka han en nak chuan le nulian pui mai nute uai thlo mai hi alo thu ru na chutia hme ena ka chun reng lai chuan thok le khata chu nulian pui chu aron zuang thathut maya ka ban rek ton tona chuan a kutin ron vuana a ke pahnih chuan kangal rek ton tona a rap bet boka ke han tal don thina ka tal thei ho lo maya khoi nge tlangwal ka ningai lom ni ti a tha topa tal chu ka tum chung po chuan ka tal chuak thei ta ho lo mai chu phung pui nu chuan ko oma a thut run maya ka tan vak po in ka hne si lova ka thin ur chuan mel chanu thlok bo wat ro ti in ka han au chuaka ka au chu hnu lok chuan phung pui nu chu a thawa bol hlo phia thlak na onga chuan a put chuak ta ani ka tho vata ka hme en chu ka la a in le avel chu ka han en kol ngala thom engma hriat ka nei lova mihring tu ma hmu ka nei bok hek lo in chunga chuan ka luta nu hma engemaw tal a omem ti in ka han en kola nu hma engma ka hmu bok si lova ka ngal rek le ban rek chu ka han ena ne taka hmerna hnu ni om tak chu ka hmu a makkati hle a kamu manga niang han ti do nila mu mang nilvin ka har si a min beitunu in min tho san hnu a ka han tho khan ka hme en ka lukham hnuaya ka da kha ka dinglam sira me en sa in alo om bok si a ram huai han ti do nila ka ti chi ngam bok si lova ka thil tona chuan makkalati pol takani ole tun tumatan chuan heti china hian kan du tok le ri photanga a aya ngai nom zok ron ti chua ka tum zel don ani min la subscribe ve lawani chuan khonga in min subscribe ve turin ka ngen cha tin video te hi like a comment a min share sak turin ka som tak me bok che ani